Vawiinah hian kan building sum a a lo pun chhoh dan te biakin lei dawn ila monthly payment engzat nge pek ngai ang tih ang chi te leh mahniin building sa dawn ila engzat vel nge kan sen ang tih ang vel kha report pe turin a ni deuh ber mek a rawn din chhan hi. Tin, Bible chang pawh ka rawn thlang lem lo va, tichuan hei kan inkhawm zing atang Building Committee member 2 khat kha zawhna ka rawn siam dawn a, lo inring bawk ula tih kha ni ta se. A nih leh Building Committee member nula nula Partei Mual chin kha ka lo zawt lawk ang che, building sum hi engzat nge kan neih? Han risk ve pawp te emaw building sum hi engzat nge kan neih Kohhranin nuai riat vel maw e Pi Sangmami a dik em? Nuai riat nuai riat sing li leh sang riat vel kan nei ni. September thla tawpa kan report danin leh tichuan Le building ministry a lo pian dan leh a kan sum a lo pun chhoh dan hi kan hriat atan a thain ka hria a, hei minute hlui te ka hai a, kan kohhran hi kum 2003 November ni kua din a ni a, amarawh chu building kan buaipui tan leh kan minute hlui a building fund a rawn lan hmasak Ber tum chu kum 2011 March ah a ni a, Kohhran din atanga kum sarih leh chanve vel atangin building hi kan ngaihtuah tan niin a lang a, ka rawn thlen hma thil a nia, ka sawi sual a nih chuan min ngaidam ula, minute hlui atanga ka hai chhuah a ni. Tichuan 2011 March khan Board of Trustee in building fund a nei ve tawh ila, tichuan sawma pakhat atang hian 5% hi dah ve ila, Tih kha khatih laia AC maw Administrative Council tuna Church Council ni ta khan rem a tia, chuan building fund ah sanga an lo dah hrang a, chuan Pathian ram atangin 5% an dah a tichuan kum 2012 ah chuan a chak zawka hma kan lak theihna turin building sub committee i din ang u an tia Board of Trustee hnuaiah a ding ta a ni. Hetih laia an hruaitu te kha a hei in hming lam rik ka chak viau nain lam hmaih te ka nei thei a, chuvangin in hming ka lam lo mai ang a. Hma an la nasa, an minute hlui an chhiar hian ran an talh a, a in tinah an va zuar a, chawhmei tawngtaina te an nei thin a, tin sachek te an zuar a, tikhan maw chin anmahni thahnem ngaihna leh A chawhmeh tawngtaina te chu Pathianin a chhang a, 2013 khan Burma ram atangin building fund nuai khat a rawn lut luih mai a ni. Tichuan, 2015 hi kum chhinchhiah tlak tak niin ka hria building ministry tan. Hemi Board of Trustee hnuaia sub committee a ding lovin ministry puitlingah a hlangkai ila building kan lei hma chu hei hian enkawl rawh se tiin Church Council in a pass a. Tichuan, Baltimore-ah sum peipun nan in hlui siam that ngai nuaikhat sing ruk sang sarhin kan lei a. Tin, Pathian ram pawh atang pawhin 5% atangin 7% ah kan dah chho ta a ni. 2016ah chuan in hlui chu sing thum sanga vel sengin kan sa a. Kan luah tir a, thla tin 2100 a rawn lut ve a, Pathian ram atangin 8% ah kan dah leh a. 2017 hian Pathian ram atangin 10% ah kan dah leh a, tichuan 2018 ah 15% ah kan dah a. Tin 2019 hian Baltimore a kan in chu a luah tu tur mumal tak kan hmuh zo tawh lo vang leh enkawl a hau tak deuh avangin kan hralh ta a. Agent fee leh eng eng emaw commission vel, tax vel kan pek hnu khan Kohhranin nuaihnih sing ruk sang kaw chuang kan chang a, chu sing hemi in atang hian dollar sing sarih vel a pung ve a nih chu. Tin, kum 2021 kha pandemic avangin hma kan la hlei thei lova, amaherawhchu chu Pathian ram atang khan 15% kha ti khan a pung chho ve zel a, 2022 nikum kum tawp nikum khan 20% kan dah tawh a ni. Hemi sawma pakhat Pathian ram inpek atang hian kha kha. Kan building ministry hmalak dan tlangpui lo ni ta se kum 2011 atanga vawiini thlengin. Tichuan hei kan building sum lo pun dan hi han en leh ila. 2011 ah 5000 in bul kan tan a, 2013 ah chuan 1050 velin rawn pung chho va, 2019 ah 3 90 50 a nia. Covid laiin kan che thei vak lo a, heti chung hian a pung ve teuh mai a. Tin, 2022 ni kum kum tawp khan main account atang 1000 kan dah bawk a, tichuan sing 700 10,000 20 a ni a, hei thla thum kan la nei a, kan pawisawma pakhat atanga lut tur vel nen hian ti hian 800 60 50 angin ka rawn estimate a ni. Tin, kan building sum hi kohhran pawisa ni vang hian market ah hian risk kan lak ngam lo vang hian Merrill Lynch ah CD maw Certificate of Deposit angin kan dah a, kum khat ah 5.15% a pung ve a ni. Chuan hetiang zat kan dah chuan kum khatah chuan 4000 chuang a pung ve dawn a ni tih kha kan sum report lo ni ta se hruaitu hlui zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Le, entir nge biakin hi kan neih theih tak ang tih hi zawhna kan dawng nasa ve a. Hei kan hruaitu tena hma an lak dan chu biakin ding lai mi sak maw mi sak tawh mi sak sa hi lei a ni mai a. Tichuan a pahnihnaah chuan mahnia sak tum ve ta ila tih kha ni leh ta a ni. A ram te kan lei anga, permit te kan phul anga, a contractor kan ruai anga kan sa thei tho alawm tih kha ni leh ta. A pathumnaah hian commercial building ding sa entir nan a biakin kher ni lo maw day care school ang chi te, bank ang chi te emaw a warehouse ang chi te pawh lei ila kan duh angin kan remodel anga tichuan inkhawm phalna permit kan phul mai anga Tih kha option pathum tuna hruaituten a hma an lak mek dan chu a ni. Tin, chutiang chu lo ni ta se biakinn hi eng ang chiah nge kan mamawh tih hi kan hriat tlan a tha in ka hria a. Nia hei eng emaw chang hian kan pastor te emaw kan lay leader te helai tang hian a vawiin chu inkhawm kan tlem deuh va an tih pawh hian a Pathian zarah 50 chuang 60 vel hi kan inkhawm a. Inhnuaiah hian biakin rawn thleng inkhawm lem lo hi sawm tha vel hi kan awm reng bawk a. Tin, he lamah naupang department ah hian zirtirtute nu nute nen 30 tha vel hi kan awm thin a. Chuvangin biakin hi inkhawm fin chan te kan nei a, chhiatni thatni te kan nei avang hian mi 50 tal leng thei hi kan mamawh a ni. A te lutuk kha kan tan a uak dawn lo va, lian deuh chu kan tlin dawn chuang lo va, mi 50 emaw 200 thleng leng thei kan mamawh a. Tin, naupang Sunday School kan nei a, room pathum vel hi hei department an lo inthleng then ve a, leh office tur te kan mamawh dawn a. Tin, hall leh choka kan mamawh dan kan hre vek a, tin parking hi loh theih lovin kan inkhawm kim chang chuan motor 50 te kan tling ve thuak a ni. Leh tin a location hi kan buai lo kan ti tak nain a entir nan kan member awm miah lo na a khawiah maw veng hla deuh a va lei kha a chi lo a ni ti mai ang maw. Helai Frederick hnaih deuh emaw, Baltimore hnaih deuh emaw, PG Montgomery hnaih deuh emaw, khang kha kan mamawh dan a nia, tawngtaina te pawh kan dil thiam a thain ka hria a. Tihian building hi kan en kan en a, amaherawh chu kan lungkim theihna tur chuan tuna ka rawn ziah chhuah te hi kan mamawh tlangpui niin ka hria. Le anih chuan biakin ding lai saksa lo lei dawn ta ila nichinah kan pastor pawhin tawngtai thupuiah a chham tawh a, naktukah kan en dawn a 75,000 man a ni. Chu chu tunlai market rate a kan mamawh ang hi chu 50,000 man tal hi a nih ngai a, hei 20,000 chuang man te awm a. A hei hi kan kohhran nin kan er a tul niin a lang a, hei kan kan lo past experience atangin a ni leh naktuka kan en tur chu entir nan mai mai lo lei dawn ta ila engzat nge monthly payment kan pek a ngai ang tih khan en ho ang u aw. Le 800 leh 70,000 vel kan nei ta, 800 kha down payment ah lo hmang ta ila loan 9,000. kan puk a ngai ta a ni. Commercial loan maw? Commercial loan hi a dang deuh a, hei in kan lei ta FHA loan te kan tia a, heng hi chu kum 30 tham te pawhin kan puk thei a ni. Amaherawhchu chu commercial loan hi chu a sensitive deuh a, bank thenkhat chuan kum 15 tan chiah puk an phal a. Ka hriat rei ber chu Woods Borough Bank an tia kum 25 tham in a puk theih ta a ni. Chu chu Woods Borough Bank ah kum 25 tham in lo puk ta ila, Tunlai interest rate 7.5% in lo chhut ta ila, Kohhran kan nia 501c3 status kan nei chuan property tax kan pek a ngai dawn lova, insurance hi chu kan lak a ngai dawn a, sang li a lo chhut ta ila kum khatah maw? Tin down payment heti zat kan pek chuan PMI, mortgage insurance pek a ngai lo anga, anih chuan nuaih kua kan puk a heti zat thama Interest heti zat a nih chuan eng zat vel nge thla khata kan pek tur ni ta ang? Aah Pi Mai a ni in nei in lei hnai ber a nia tur mahni lawkah a lei a. Nuai kua lo puk dawn ta ila heti zat interest hian han sawi risk ve re re teh kum thla khatah eng zat vel nge kan pek ngai ang? Thla kata sang sarih vel kan pek a ngai dawn a ni. Kha kha member ten kan rilru a hre ta ila, building kan it zawng, tha kan tih zawng, nuai 70 man lo lei ta ila, nuai riat kan down thei chuan thla tina kan pek tur hi sang sarih a ni a. He biakin hi chawlhni vawi khatah zali in kan luah a, Thla khatah chuan 2000 te 2000 zali te kan lo pe ta a, Pathian ram atanga 20% building fund a kan dah hi 3000 zanga te 4000 te lo ni ve ta a, tichuan 6000 te chu kan hnaih ve thuak a ni maw tikhan kan in manage thei dan kha ka rawn sawi lang ve a nih chu. Ani chuan mahni in sak tum ta ila biakin hi kan sa thei em? A sa thei ve e. Mahse heng hi engzat vel nge kan mamawh ang tih kha leh biakin hi Maryland ah hian kan duh duhna a sak theih lova, zone te te hian an then ve a, commercial zone a nih chuan sawibuai a ngai lo, biakin sak an phal sa. Chuti ni lovin residential zone ah te va lei ta ila, thenawm khawveng te phalna kha lak a ngai a ni maw? An phal lo chuan a zo der a ni mai, biakin kan sa thei lo va. Chuvangin commercial zone ah motor luh chhuahna remchang ve deuh a zim lutuk lo acre hnih vel a zau hi nuaih thum leh chanve in lo lei thei ta ila. Tin, architect kan ruai anga lo design, lo drawing tih turah hetiang hian kan duh e, a chhawngin aw, chhawng lovin tianga lo tih kha si ngaiin lo ruai ta ila. Tichuan, kan mamawh zat tur chu he biakin hi han en tur tuna ka inkhawmna hi heti zawng hian feet 40 a nia, a dung hian feet 100 a ni, chu chu square feet 4000 tihna a nih chu maw? A chhawng hall leh choka hi inhnuai khu mitthla ula 4000 lo ni leh ta a, tah naupang inkhawmna tur eng emaw vel kha square feet 2000 lo mamawh ve leh ta ila, square feet 10,000 vel kan mamawh dawn ta a ni. Chuan nikum khan Expert Committee kan indin a, biakin hi lo sa dawn ta ila engzat nge kan sen ang tih hian hetiang commercial building chu a tlangpuiin square feet khatah dollar 120 atanga 150 hi an lo inchhiar ta. Chuvangin kan mamawh zat square feet 10,000 sa tur chuan a sak man ringawtah nuai 12, nuai 15 thleng kan sen a ngai dawn a ni. Tin, chu chauh lo ni lova parking na te han nawr a zawl a maw, pavement han phah te ngai dawn a, drainage leh hei furniture chair engkim ah nuaih khat pawh lo dah ta ila, kan sum mamawh zat chu nuaih 70 tanga nuaih 20 minimum kha ngai leh ta tho mai ni. Le hun a kal zel a, ka hun a tawp tep a chuan commercial building Leiin mi saksa hei a biakin ni chiah lo hi lei ila, tichuan kan duh angin han remodel ila, sa dawn ta ila tih hi sawi zau leh thain ka hria. Tunah hian Washington SDA in an buaipui mek a, day care building nuai sarih leh chainven an lei a, an hnatlang tluk tluk mai a, chuan a remodel nan nuai chuang fe kan inseng tawh e an ti bawk a, chumi zoa an tih tum chu permit an dil dawn a ni. Hemi day care atang khan Religious Assembly permit khan dil kha ngai ta ni inkhawm phal na maw? Chu chu an hmu dawn nge bu dawn lo pawh la chiang lo. Chumi hmu tur chuan an rawn kal anga, e, mi engzat nge inkhawm dawn cheu? A nih chuan bathroom chuti zat a ngai, parking chuti zat a ngai, in plumbing leh electric wiring zawng zawng hi commercial a ni em? Maw life safety a sprinkle te awm em? Khang zawng zawng khan rawn en leh dawn a ni, engzat nge an sen leh dawn kha hriat lo va. Chung chu kan ti thei ve tho ta keini pawhin kan duh angin han remodel ila tichuan permit te kan dil veng a, kha kha option dang a ni bawk a, tlema hmun laili deuh ah hei chu inkhawmna ah kan convert thei awm mang e, commercial zone zone a ni tho alawm tih ang chi kha kan hriat chuan han infin chhuah ta bawk ila, kha kha ka rawn inbuatsaih tlangpui chu a ni a. Ka sawi duh pakhat chu hei rilru hmanhmawh deuh te hi kan awm a, hei building sum a rawn pun chhoh dan leh tuna kan dinhmun ka thlir hian kei chu ka lawm em em a, Pathian zarah ti hian kan ti zel anga nukumah te chuan million khat kan nei ngei ngei turah hian kei chu ka ngai a, kan sum pun dan en hian maw million khat te kan nei chuan tikhan monthly payment te lo tlem zel anga Thil hi a awlsam chho zel dawn a, entir nan hei in lei tawh kan awm nual a, kan in lei hma khan in engzah nge kan en maw, hei keini pawh kan in kan lei dawn khan in sawmnga atanga sawmruk inkar vel kha kan en ve a ni. A then phei chu a aia tam te pawh in en ka ring a, hei building hi kan la en tlem lutuk, offer phei chu ka hriat ah pahnih chiah kan la offer a, Kan chang lo ve ve a, mahse pakhat kha chu kan duh leh lo nih kha a te deuh a maw? Chuvangin i beidawng lovang u a, hei hei sanga atanga bul tan kha kum 11 chhung lakin nuai riat leh singruk sanga kan han nei ta. Chuvangin a i a pek lamah hian hma hi han la leh phawt ila, Pathianin min hruai anga a kum hnih thum chhungah chuan kan lei thei em em ang, hei building te pawh tha tak tak a awm, Kan lei theih lohna chhan pakhat chu a to vang a ni. Emaw, tun hnaiah nuai 27 te, nuai 23 te nia kan tan khan a heavy dawn lutuk a kan hriat avang khan kan en ngam loh te kha a awm a ni tih kha ka sawi theih tawk ni se, insavai chungah ka lawm e. E aw, zawh te. A refinance theih, MNT Bank kan kan dawr tawh a refinance theih a, Woods Boro pawh ka dawr tawh a, a refinance theih. Chuan Woods Boro hi tunah hian Falam Baptist Church Mount Airy-a biakin kan duh tak loh leitute khan nia, a ni kha 25 years term khan an negotiate a an phalsak. MNT kha chuan kum 15 chiah an phal a. Lei man telin ka a tlem thei ang berin ka ka hriat thiam dan angin ka chhut ve a ni. Tian nuai thum leh chan ve man kha lo lei ta ila, nuai nga kha drawing tan lo hmang ta ila, a si nga ka tina chuan square feet sing khat vel kha kan mamawh angin ka chhut ta a ni. Chu chu nuai 15 thleng vel kha kan seng anga, chuvangin parking leh furniture vel kha nuai khatah lo reserve ta ila, kan su mamawh zat chu nuai 70 tanga 20 vel chuan biakin chu kan sa thei mai awm ang e tih kha a ni. Ani chuan chu chu lo hmuin 3.5 nuai thum leh chan ven lo lei ta ang ila, a ain a to pawh ni mai thei a, a tlawm khi chu a tam vakin a rinawm lo va. Chuan a satu mithiam a sa ho company contractor kha kan ruai kan sak tir dawn a, an sak zawh a luh theih hunah pawh khan kan la hah ve fe dawn tho em? Ngai kan kan la hah ve fe ang, contractor kha chuan khami furniture te fixture te khan ti dawn lo ta a ni. Anni kha chuan drawing ang khan permit an phul anga an an sa tawp anga. Tichuan khami zawhah khan sen sen tur chu tam tak a la awm ang. 70 atanga 20 kar vel a ngaih ro ro chuan hmu ila chu a lei mai hi chu awlsam lo ang. Ale a ni le ka lawm e. Okay. Nuaih 70 leh a chanve an chhiar. Aw, chu kan Falam unaute loan officer a an hman chu ka bia a, kan pawisa neih zat te, anni khan nuaih hnih an down a, Nuaih ruk leh sing thum vel kha an puk ta a ni. Chu chu MNT kha chuan In kum khat income entina nuaih hnih leh chanve a nih chuan in kum thum income thleng kha in puk thei min tia. Ellicott City a biakin offer kan pek a kan dawr maw M&T Bank hi chuan ani chuan annual income three times kha ni tawp mai. Chu chu Woodsboro kha chuan a annual income an en lem lova down payment zat kha an concern zawk a nih chu. Chu chu bank pakhat leh pakhat khan ang lo deuh a nih chu. Ale. Ok, lawm e.